Aw vawiin hi December ni 14 a ni a, vawiin hi zing tunah hian zing dar sarih a ni a, eh tukin zingah hian Zawlpui kan fang leh dawn a, tuna kan awmna hmun hi Zawlpui eh zau tawn tirh. Pu Remruata bawkbawn hmun a ni. Umm Pu Remruata hian bawkbawn hi a ching nasa hle mai a, ekhar hnih hmun velah a ching a. Bawkbawn pawh hi a ngah hle a, kum khatah hian nuai hnih nuai thum bawkbawn hmunah hian a thar chhuak a, zik hlum te pawh a chawing thin a, mahse kum inah hi chuan thlai dang hi a ching vak lo a, bawkbawn hi a ching nasa a. Hei a hmuhnawm hle mai a hei Winnie ah hian a thlai chin a hi eh aw khi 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 pu Remruata chu a ni a tihian heng lai zauah hian tihian eh bawkbawn te zikhlum te bean te an ching a tihian a hmuhnawm thei hle mai a. He Serchhip mipui te hi Serchhip Zawlpui zau siamtu te hi an taima a, zing dar ruk leh chan ve velah hi chuan Zawlpui zau hi an thleng a, tihian zing atangin an bung a, ni sat hunah an chawl a, chuan tlai thimah hian an haw leh thin a. He khuaah pawh hian an awm hman lo a, chhiatni thatni pawh hi tam tak hi chu an awm hman meuh lo, a chhan chu hnathawh tur hi an ngah lutuk a. Hei tunah pawh Pu Remruata hi a fa nula te nen hian an feh a, hei hna an thawk a, an an chhuanawm tak zet zet a ni. Hnathawh te hi nuam an ti a, vawinia hian helai hmun kan kal thei hi kan lawm hle a ni. Aw. Hemi bawkbawn hmun tak hi chu tunlai an teh dan hi thar tih bawr vel chu nih ka ring a maw saw lamah sawn ni thar vel kan la nei a a bawkbawn hi an deuh ber mai an tam nen hian maw Zingah hian kan kal a hian sawm pakhat tih bawr vel an chaw kan ei a kan chawl darkar khat vel kan chawl chu kan phung leh nghal mai maw tlai dan chu kan tih vel kan vang leh bawk a ni mai a. Hei ka hrethiam lo kan bawngkawn hi thil sel tuk a hei ruahtui tam siam kum in chu maw an ram te lai phu duh zai lawng duak duak mai ka la hrethiam chiah lo a chung chu a chuti e.